Hei tihian alo puarta azigi tihian aron na te tihian aron ngasin tom khor vak mai ani chu wang chuan akung hemi apuar lai taka helai hi hei apuar lai taka hian tihian mau ka han kheng chhota ta hian hei chuan atui khalo chuak tlu mai lai chunga tu ka ti chuan a zik nei lo kha he zik te poron nei chhota ni hei mau te polo var hi ni kum lama ka khenania nge gan ti chin film teng mi hian an soi thina than tia hei ka khen vel lai na ti hei tiang hi ni ta tiang mai hi tuna chuan khi zik ron chua thata viau mai ni nge anjel don ti hian he tiang puar lai a hian mau hian mol in kan han kheng la zik chelo tur zok khan he ta zik zon lawa khan ti chuan a chunga anat na ti ma yang a tui ril nang thiat thuak oma kha dum rim chado mai kha lo chuak ta chuan kha lo chua zo chuan a zik kha ron thang ve le ta mai ni chu ani a hi eng ni kuma a na te chiting te hin ta ni ti hi chuan hei na pa ngai chua ve don ang ta tat ani ki han enela ana te po thave viau ton hi hi ni kuma min an soi a that lo kan te ve ni a that pui te ka khen hi that pui an om nual mai hemi chang lo po hi chu lo ti ve chin teu hatiang nat na nei kha chuan kong khatati dan ani ve a tin heti lo la chuan hei hi khe thak ve ka tian azik la thala ya kha bil tok powder tuin leya ti chuan puana tuama azik kha aron thale ta ni anti boka te chu google vela te kan ena youtube vela te mi sei amu atanga kan ti ve ni he lo thadon ni me le